Thlirtute in zavai in chibai vek ule. Vawiin hi July ni 22 2025 a ni a, tun tum kan video atan chuan Mizoram chhung thil thleng langsar zual te mla Pu Lalrintluanga Sailo a ti ang. Max Super Speciality Hospital, Delhi-a enkawl dampa bialtu mla Pu Lalrintluanga Sailo kum 65, Luangmual, Aizawl chu nizan Ni 21 thla sarih 2025 dar kua vel khan kan chan ta. Pu Lalrintluanga Sailo hi rambuai lai pawha lo ram mu tawh a ni a, mla inthlan hnuhnung ber khan Dampa bialah a tum hnihna atan a zawnin thlan tlin a ni. Tarlan tawh angin Pu Lalrintluanga Sailo hian hma a sawn chhoh viau laiin niminah ventilator vuah a ngai leh a, a natna in a kal leh thin te a khawih tawh. Pu Lalrintluanga Sailo hi a khawsit nasat avangin June ni 29 2025 khan Delhi panpui a ni a, Max Hospital-ah hian ni khat uatah a awm hnuah ICU-ah dah luh a ni a, rannung seh tih hmuh chhuah a ni. Awle, kha kan ngaihthlak tak ang khanin Pu Lalrintluanga Sailo Dampa bialtu mla chuanin chatuan ram min pansan ta a ni a, kan ui tak zet zet a, Zoram mipuite hianin kan la ngaiin kan la thlahlel tak zet zet a ni. Tichuanin hei news kan lakna hi journalist rintlak tak tak te nina FB page lama post an rawn siam a ni a, a rintlak viau turah kan ngai a ni. Tichuanin hei hetilai hian Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma pawn FB lamah post a rawn siam a, tihian post a rawn siam a ni. Ram tana kan thawhpui Legislator tha leh taima, thusawi thiam leh debator ropui Pu Lalrintluanga Sailo. Dampa Constituency chuan chatuan ram min pansan tih ka lo hria a, min thawngin Ka ui hle mai. Thlatir maia New Delhi-a zin ka zin khan damdawi inah amah ka hmuh theih loh avangin Mizoram House-ah a nupui fanau te ka tlawh a, tha taka damchhuah leh theih nan duhsakna hlanin ka tawngtai pui a. Nimahsela Pathian remruat dan chu hetiang hi a lo ni ta si a ni. New Delhi Mizoram House-a thawktute chu a tul apiang lo buaipui a, a nupui fanaute lo tanpui turin ka chah a. Sorkar pawhin tih tur apiang a ti zel dawn a ni. A kalsan tak amah a hmangaihtute Pathianin awmpuiin thlamuan mawlh mawlh rawh se, tiin Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma chuanin thlahna ropui tak mai a rawn siam a ni. Tichuanin hei heti laiah hianin Mizoram Home Minister Pu Kesap Danga chuanin FB lamah post a rawn siam ve bawk a, ram tana kan rawngbawlpui Pu Lalrintluanga Sailo Dampa bialtu mla chuan min boral san ta a, Mizoram tana theihna hlan thintu ngaihtuahna mai bakah a taka thawk chhuak thin mi kan chan hi pawi ka ti tak zet. A kalsan tak a chhungte Pathianin awmpui mawlh mawlh rawh se tiin Mizoram Home Minister Pu Kesap Danga chuanin Pu Lalrintluanga Dampa bialtu mla a uizia leh a ngaihhlut zia lantir nan thlahna ropui tak mai FB lamah a rawn siam post a rawn siam a ni. E khai Mizoram kan Minister te kan politician te an ropuiin an rilru a va han zau thin tehlul em. Hetianga an rawngbawlpui te thlahna ropui tak mai thu hmanga ropui tak maia thuziak mawi tak mai an hnutchhiah hi chhiar a nuamin ngaihthlak a nuam hle mai. Awle, kan sawi tak ang khanin kan Minister rual te leh kan mla te leh kan politician tam tak te an rilru a zauin Pu Lalrintluanga Sailo hi an ngaihven viau a ni tih chu a chiang reng mai a, hei bengvarna tho hianin a rawn post a. Mla Pu Lalrintluanga Sailo ruang ngaihven leh a tul anga hma la turin Assembly Speaker Pu Lalbiakzama, Home Minister Pu K Sapdanga, Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena leh Lok Sabha MP Pu Richard Vanlalhmangaia Max Hospital Delhi-ah an awm mek tiin post a rawn siam a ni a. Pu Lalrintluanga Sailo ruang hi an rawn chhohpui dawn nge an awm mek a ni. Tunah hianin kalsan mai lovin hetiang hianin ngaihven reng rengin An ngai pawimawh viau a ni tih chu a chiang reng mai a ni. Kan Minister rual te leh kan mla te an va han ngaihsan awmin an va han ti tha tak em tih kha kan sawi nawn leh ni sela. Tichuanin Pu Lalrintluanga Sailo pawh thlamuang taka ba ang chhungah chawl turin leh a nupui leh fanau te pawh Pathianin venga thlamuana awmpui tlat turin duhsakna sang ber kan hlan mawlh mawlh a ni tih kha kan sawi tel sak hram ni sela a tha awm e. Awle, tunah chuanin Mizoram chhung thil thleng langsar zual te puan chhuahna hun kan neih chhunzawm zel anga hei heti lai hian Zalen News hianin post a rawn siam a, Jail Rosanga chuanin Lengzem khawvel thlah nan US atangin music video a ti chhuak dawn a rawn ti a, e khai a nghahhlelh awm dawn hle mai a, ngaihthlak a chak awm hle mai, umm chiang zawkin kan chhiar ang. Pathian hla chauha insawrbing tum tawh Youth Icon Star Jail Rosanga chuan Lengzem khawvel thlah nan love song music video pakhat tihchhuah tumin a inbuatsaih mek a, USA atangin a tichhuak dawn. Tuidam tlangval hian tun hnaiah Lengzem Pathian hla chauh sak a tum tawh thu a sawi a, a khawvel hlui thlahna hla tur hi a la sawi duh chiah lo va, mahse recording leh shooting an ti zo vek tawh a, YouTube channel ah upload theih reng a ni tawh a ni tawh tih a sawi. A hla hit tak avanga fans ten fuh chiang tea an tih hian hming thar a put phahna thla sarih kal ta a fuh chiang lo maw? Music video a tih chhuah bak kha chu official music video nei rih lova a music video hi mak ta duaih 4.1 thlirtu a nei tling tawh a ni. RS hian gospel album siam erawh a la sawi ri ngam lova Tuna a zin mekna USA a awm lai ngeia Pathian hla music video pakhat tihchhuah a tum thung a, a hun tur leh a hla erawh sawi chian theih a la ni lo thung. Youth Icon Star hian US atanga Mizorama haw a haw hun tur a la sawi chiang thei lo va, September thla a haw tura inruahmanna awm deuh mah se a la danglam thei reng tih sawiin ka la sawi thei mai lo a ti a ni. Jail Rosanga music video tha tak rawn chhawt chhuak a, million view nei tling thei ngei turin video hit tak rawn nei turin duhsakna kan hlan e. News thenkhat langsar zual te i lo chhiar chhunzawm zel ang. Tanker te an la ding zel dawn. Mizoram Oil Tanker Driver Association ten Sairang kawnpui inkar kawng tlan theih pangaia siam phut a, ni 19 thla sarih 2025 atanga an lirthei te an dintir chu he thuziah lai thleng hian an la chhunzawm zel a, load la an awm lo. Hetih lai hian oil tanker thenkhat load lo la hman kawng laka tangkhang eng emaw zat chu nizan vel atang khan Aizawlah an rawn lut a, hei vang hian filling station thenkhatin free sale tur an neih phah a ni. Ni 19 thla sarih 2025 atanga atang chuan oil tanker ten load an la tawh lo thung. A lehkha kan ngaihthlak tak ang khanin petrol renchem renchem thiam a ngai viau dawn niin a hriat a, engtik chen nge an din dawn a hriat lo a, an duh vanga ding ringawt an ni lo a, Mizoram kawng tha an beisei vang leh hei aia tlem a ziahawm zawk a an tlan theih nana oil tanker tena an khami beisei a tih kha an ni a, Mizoram te Mizoram mipui te hrek nan leh harsatna thlen tur thlen tum vang hrim hrim a tih an ni lo tih kha kan hriatpui hram hram a tha viau awm e. Hei heti laiah hianin post danglam tak mai ka hmu fuh tlat mai a, bengvarna page tho hianin post a rawn siam a, kan chhiar reng reng ang. Youtuber lakah FIR theh lut a rawn ti rup mai a, he khai A va dangdai ve he thil chu umm kan chhiar ang. Mizoram State Commission for Protection of Child Right chuan thuchhuah siamin nimin ni 21 thla sarih 2025 khan YouTuber pakhat lakah FIR a theh lut. MSCPCR chuan Aizawl Police Station OC Pu Lalnunmawia hnenah YouTuber Michael Siak Eng Nicholas lakah FIR an theh lut a rawn ti a ni. Umm he thil hi ah thil danglam tak mai ti ila ah tunlai ah YouTuber umm YouTuber tam tak kan awm tawh a Mizo te zingah pawh ah kan thil post tur leh ah kan thil tihchhuah tur hi ah public a kan tihchhuah hma hianin enfiah hi tha viauin kan hria a ah kei ngei pawh kei ngei pawh hianin tihsual tam tak ka lo nei tawh mai thei a. Khang lakah khan ngaihdam kan dil nghal bawk ni sela tin kan fimkhur leh zual hei aia kan fimkhur leh zual hi a ngai viau mai a. Tichuanin hei hei pawh hi youtuber tam tak hianin an hre lo thin a, a then chuanin naupang lam chanchin hrim hrim leh eng emaw thil hi youtube ah vantlang hriat mipui hriat a tihchhuah tam lutuk hi a pawi thei a. Tin hei youtube lam pawn an khap viau a he thil hi chu naupang lan tamna Entir nana bikin saruak a ngial ngana an lo lang phei chuanin naupang hi Youtube lam hianin video hi a rawn remove deuh tawp mai thin a nia chutiang khawp chuanin a ngai serious a ah chuvang chuanin ah he thil hi chu ah a serious ve viau turah chuan kan ngai a ah youtube lam eh pawn ina an phal loh ah naupang eh video kar naupang kan video a lo lang ah tum vang reng ni lova lo lang palh ang chi pawh hi eh comment te a rawn off nghal zung zung thin a tin ah he hetiang lampang video hi chu a sensitive viau a ni tih chu a chiang reng mai a youtube lampang hianin an rawn remove pawp zel mai thin a ni a chutiang khawp chuanin naupang humhalhna hi a nasa a ni a chutiang khawp chuanin thil awm dan a ni a chuvang chuanin hei pawh hi ah eng emaw deuh hlek ah a nih ka ring a umm hetianga case F_I_R theh luh meuh tawh chu thil serious tak mai a ti chhuak a nih a rinawm a ni. Eng pawh ni sela kha lam kha chu kan sawi thui lova anga kan sawi theih chu kan fimkhur tlan viau a ngai dawn niin a hriat a. Tin video kan public hma reng rengin kan tihchhuah hmain en lawk ila mi tan a pawi thei em leh thil pawi tak a thleng thiam tih hi lo in en lawk a lo infiah hi a pawimawh viauin kan hria a ni. Eng pawh ni sela tihsual nei thei vek kan ni a kan tihsualah erawh a ngaihdam dil hreh lo ila, ngaidam thei lo mihring kan awm lo va, Kristian kan ni a, Mizoram te chu chutiang a nih vang chuanin tlawmna nun nen ngaihdam ngaihdam dil te hreh lo ila tin a hnu leh zel atan pawha sim hmak theih nun kan hre leh pakhat a ni. Khalai te kha kan sawi fiah leh zuai a nih chu. Awle, tunah chuanin kan video tawp nan hei heti lai hian bengvarna tho hian post a rawn siam a, ah Mizoram Police te an fak awm thin khawp mai a, an thawk tha thinin an ngaihsan awm thin khawp mai a, kan chhiar chhuak zuai ang tawp nan bin rawktu an man. Lunglei Police atanga bengvarna thu dawn danin nimin ni 21 thla sarih sang ni leh 25 chawhnu dar khat a Laldinpuia Sailo Rahsi veng Lunglei FIR theh luh chu rang taka bawh zui nghalin rukru hi man a ni a rawn ti a. Lunglei Police te chuan Laldinpuia Sailo te inhnuai tukverh tichhia a Almera chhunga pawisa fai an dah cheng Singa bawr vel ru chhuaktu Laltanpuia kum 22 a pa Hmingthanzuala Rahsi veng Lunglei chu manin A hnen atang hian pawisa fai cheng singli leh sangthum zathum bakah thawmhnaw a lo lei heng t-shirt kekawr bul, track pant, sneaker leh a dangte chu hmuh let a ni, a rawn ti a. E khai, Lunglei Police te an thawk thain an ti ropui khawp mai hei, rang tak maiin an man chhuak nghal a ni a, hetiang ang ruk ru hi kei ka huat zawng tak mai a ni a, tin miin a lut a tukverh atanga lut leh mi hriat loh kara Ah ual au taka lut ngam ang chi ho phei hi chu man chhuak zung zung sela a rei thei ang ber tan tir sela tih hi ka duh thusam a nia. Kha lawngtlaia pawh kan hria anga mi tukver atanga lutin nula pakhat kha ka tiang khanin a mutthilh hlanin kut a va thlak a nia khatiang kha thil thlen dan a nia. Chuvang chuanin mi in rawk A hrat leh a mi ina a ruka luh hrat hrim hrim ang chi hi chu an huatthlal an huatthlal awm em em mai a, chuvang chuanin police lam pawhin hetiang hi chu a rang lama man nghal a, rei tak tan tir theih te a nih phei chuanin zel lamah thawn nghal zel hi kei ka duh thusam a ni a, hei Lunglei police te pawn rang tak maiin an man a ni a, an ti tha khawp mai, hetiang hi chu A nuai bo zung zung zel mai sela Mizoram mipui tan pawh a him a him phah nge nge dawn a. Chuvang chuanin hetiang ruk ruk hrat ang chi hi chu mi tan an hnawksak em em mai a, thil ruk hreh hi an nei lo a, an thisen in a than hman tawh phei chuanin a lian ber atanga te ber thleng hianin an ru fai zek vek zel mai thin si a. Chuvang chuanin hetiang ang chi hrim hrim hi chu a rang thei ang bera an man chhuak zel mai thin hi ka lawmpui tak zet zet a ni. Lunglei Police te an thawk thain an ngaihsan awmin an ti ropui tak zet zet tih kha kan sawi tel ni sela tha awm e. Awle khati zawng kha kan video ni sela thlirtute mang tha vek ule.